Valupa phu nasa lutuk chu a phu theuh theuh chuan kawkin an nui leh chhawng a. Mei te chu han chhawm alh zualin an pasal tha hmel an hmu chiang ta chu. Ekhai, ekhai, a kuh tawh miah lo ni aw, hei a ha kuh kha tlum daih mai, tiin an inhrilh ta nuk nuk mai a. Hrangnawn lah chu chapo tak hian nui sawngin, Ka duh hun hunah ka ha te chu ka tikuin ka tikuh lo thiam a, nupui neih te hnai ve tawh a, ha kuh deuha nupui neih te chu ka duh teuh lo mai, ka ti tlum ta daih nih hi. Ha kuh hmingthang mak pa neih tum ten ha mawi Hrangnawna an nei dawn ta nih hi. In va mak he hu hlawm ve. Kha in duh chuan rawn en chiang ula. Tian then chuan ha lem a vuai maw tiin phawi tum tawk an awm a, an van hlimpui tak. Hrangnawn a ha ngawt mai an buaipui a talangin khua pawh a lo var ta. Hrangnawn a mutna piah lama Saipa dawp let hut lam chuan panin a khel bawr chu lo hek huam mai a. Chei pasal tha tian kawkin a nizan lam khan ramhnuai pasal tha khan min rawn dil ve a. I duh tawk ei rawh ka lo ti nih kha. A khel zo thei lo chu nih hi le. Tiin a lo nui mai mai sia. A piah lawkah Sapuiin ruai a kil a. A ni lah tui taka mu thei mai chu mak an ti lo thei lo. A ngho nei ve lo a pa dawp chu Valupa ho chuan an buaipui ta. Chutiangin a nawlpui lam chuan dilpui chhunga la let ngut mai saichal em em mai pathum chu panin An au dual dual tawh mai a, haw haw luih luih chung chuan ram hrui hmangin an pawt chhuak ta. An lawmna chu a sang bawk a, hah reng reng an hre chang lo. A ruh lian zual te chu hrei hmang an chek dawt dawtin a ngho lah chu an mut hrang rum mai a. Tum khatah an vangkhua hetiang zat sai ngho hi a lawi dawn chu nia, ropui an ti teh. Hrangnawna lah chuan, A te ber kha ka ka nih kha, a ti tlat mai a. Chu zawng a tuamah chuan an awih lo. Nau lu tiat tiat chuan an chanin an chan sa te chu a repna tur an siamah chuan an vawm kai zung zung mai a. A thenin sai sa hi a hring pawh ni se a tui a nia, sam tawk chhum ai zawngin a tui e, lo ti lawng lawng tawk an awm a. An tam tham bawk a, chawhma than han beih meuh chuan an rep kim thei ta. Ni tlak hma khaw lam pan ngei tum chuan tan an la sauh sauh mai ni. A phur hawna tur bawm rang te chu an tah sup sup a, awl bik nih tum chu an awm lo. Hrangnuana chu a chet ven phal sak lo va. Nakin deuhah zawng Hrangnuana chuan Valupa chuan hui hnaiin, Sawlai tlangval mawng zang tak sawh ka va hmu ngai lo em? Pem thar nge nia mikhual zawk? Han tiin. Vawite khat mah a chawbar chhung bak kha a la chawl ve lo a ni, tiin a Roliana tiang koh chu an kawk a. Valupa chuan an thlek zawkin, Mikhual ni lovin pem thar an nih saw, Roliana a nia, nimin mai khan an in tur pawh kan din fel chiah a ni. A tawng tam hauh lo na a tlawm ngai fu mai a. Tun dinhmunah zawng han sawiselna tur pawh a awm rih lo chu ni e. Nupui rua rawn tlanpui a nih hmel. A nupui lah chu a hmel tha kher mai a. Nu Mami nen pawh an khaikhin laih laih mai sin. A'n tih chuan, A ni maw? Nichin deuh atang tawh khan ka lo chik tawh a. A che reng reng saw dik thlarh mai a. Bel val val a val satliah chu ni lo tawp mai. Tia Vaibel chuan pak khu leh tualin, Kawm chian deuh ngai ni saw, mi pawisawi a hlau mah mah deuh e, a ti ta. Valupa meuh pawh chuan mak tih hmel zet hian an pasal tha chu thlek a, Kan mau sah sah hian min la daih lo deuh a nia, tia awn nei chu Roliana chu a che hmasa berah a rawn tang leh ta. Hrangnuana chuan a lu han thing nar narin, An rawn kir leh pawh chu chawl eih lovin Roliana chuan chet a la leh nghal a. Hrangnuna'n, Pu Rolian, lo hnai teh, ti an kovin Roliana lah chu a thawk tui deuh nge ni? Hrangnuna kohna chu a hre reng reng lo mai a. Ring zawkah Hrangnuna'n an koh leh chuan rang tak hian a rawn hawi a. Lo kal lawk teh, Tian hui takah zawng a thil tih lai chu dahin ka rawn chhunzawm leng aw, a ti thlap a. Hlauthawng hmel chu a pu deuh a ni. Hrangnuana chuan hnaihin, Pasalṭha enge ni ta? Min mamawh nai nei em ni? Tiin a hmaah chuan a ding fel at mai a. Hrangnawna chuan, A, lo kal lawk teh, tia an kuah hrangin, Tu ngei hlauh a, a ti ta thut mai a. Roliana chu a hawi phawk nasa teh. A, pasalṭha a va mak teh daih ve, hlauh ka neih pawh ka hre hleinem, a lo ti ve mai a. Ani leh i farnu chu tu maw hming nia? Tia Hrangnawn an an zawh leh chuan, A, ni dawn tak e, Rohlui nia, che mi tin ka ko mai, tiin an ngawi dat a. Pasaltha min ngaidam rawh, ka nupui anga ka chhal mai loh chuan in lalpa hian min hum duh loh ka hlau em a tin ni, tiin hlauthawng hmel chu a pu tan ta. Kha vang tak kha lawm tu ngei hlauh tia ka zawh che. Pu Rolian ka tih che khan hawina chang pawh i hre lo va, a chhan chu i nihna dik tak a nih loh vang a ni. Rolian ka tih khan i rawn hawi rang leh hle sia. Engpawh ni se a chhan an sawi teh le. An tih takah chuan Roliana chuan ngawi vang vangin, Pasaltha ka farnu hi ka tlan bo pui a ni. Lalnu ropui, Lalthangpui, Phulzau Lalnu tih an sawi hi i hre tawh che ka nga. Pasal aia Lalthuthleng thlang ngat tu le a nu tha te pawn an tluk loh Lal huaisen leh mak danglam tak mai nia. Umm, a rei loh nan ti hian kan sawi ange. Ani chuan pasal tha chhawn khauh tak tak a nei a. Chung zingah chuan pasal tha kap hle khi a chung nung lawr lak a ni. Kan Lalnu pawh hian a ti tha hle nghe nghe a. Chu pasal tha kap hle chuan ka farnu hi hme tan Lalnu kiangah chuan a dil a. I thei a thu ni mai e. Mahse ka thupek chu tel lova ka kut ka sil tiin aw lo pawh si a. Ani chuan neih lui a tum ta a ni. Ka farnu lah chuan hlauh tak te hian a hlauh bak a, mahni farnu te mi hmei ni tur an tirh ngawt mai chu ka thei bik lo va, tihdan kawng dang hre hek lo le. Ka pa phei chuan a thih phah nghe nghe a, tunah hian ka nu chin pawh kan hre lo a ni, tia a hmel chu rawn inthlakin a thial pawn chu a pawng ta ṭalh ṭalh mai a. Ka pa nen ka farnu him nan hian kan tlan chhiatpui ta. Um zui kan nih vangin ka pa chuan, Taia, tlan rawh, i farnu himna ka pawimawh ber, kan hmel ho chu ka lo dang ange, tiin min nawr tlan ta a. Inkhua hi khaw sarih kan belh na ni ta. Khawi khuaa mah Lalnu Lalthangpui leh a pasal tha te lakah min hum ngam hi kan la hmu lo a ni. Ka nupui ka tih chhan pawh ka farnu hi tia han nui sakin, Ka farnu mah ni se a hmel hi tha em mai a, ka hum theihna kawng awm chhun nia ka ngaih vang a ni. Kan pan lam pawh hre mumal lova tiau lui te kan zawh hrep hnuah inkhua hi kan rawn kai ta. Faisa tak ngial pawh kan nei tawh si lo. Pasal tha kap hle leh a che kawi te zawn lai kan nih ka sawi chuan inkhua pawh hian kan hnawng leh dawn tih chiang sia. Hlauhna vangin dawt ka sawi ta a ni. Midang chu ka bum thei mai a, mahse nang chu tia lu han thing nar narin Hrangnawna chuan a lo en ran mai a. Roliana bawk chuan, He khua kan rawn kai tirh khan inkhua nih kan hre lawk lo bawk, an ti leh a. Hrangnawna hmel chu chhiar thiam a har khawp mai. Dawt hian zung a kai thuk thei ngai lo reng a ni. I nihna ang taka lan chhuah tir thei lo tu che pawh dawt bawk a nia. Mi duh lo chung neih luih tum hi ka huat zawng tak mai ni. Thu dik tak nen i nun hmang tawng che. Kap hlei e, hlei lo e. A tua pawh chu ni rawh sek sek. Hrang nawna ral chem tawn tlang ngam hi an awm ngai lo ve. Ka thian, zam reng reng suh. Zo tih val te hi in unau lamah chuan kan tang ang. Tiin val upa chu an hui hnai a. Val upa kiangah pawh chuan thudik zik tluak chuan hrilhin val upa hnuna chu a nui ta sak sak mai. Dawt a buli tan aiah i farnu ka puang. Engpawh ni se kan pasal tha hi bum thei ni lo nia. I thiante pawh sawn an ngaidam em em ang che. Ngaihdam i dil erawh ngai ang. I farnu tana nun hlan ngam vek tur an nih saw. Tian kuah pheiin a aw chuan thian hrawk hrawk a. Eh, kan thil tih lai theuh kha dah teh ngu. Helam hi rawn ngaichang lawk teuh khai. Valupa hnunan an tih chuan. Sal sawi zawi ang mai hian tlangval ho chun chawl nghal thuap mai a. Chutah Valupa hnuna chuan a aw chuan thian hrak hrakin Roliana te unau chanchin chu thawn thusawi hian a sawi ta. A sawituin a sawi thiam kher lah tak a, amah pawh chuan ngaihnawm a tih khawpin a sawi thei a ni. Zotui val te chu an ngawi thup mai. Valupa in duh tawk a ngah hnu chuan Val phan chang ve tawh tak Lalliana chu rawn ding chhuakin, Chu mi chuan kan khua rawn bel se la, a tan kan ding ang, a rawn ti chu. A dik a ni, Zotui val te hi an tan kan ding ngam, tiin an au ta nuai nuai mai a. Val upa chuan nui sang chung an khap daiin, Rolian rawn ding chhuak teh le, tiin an hui a. Ani pawh chu kun deuh chal chung chuan rawn ding chhuakin, Zotui val zahawm tak tak teh u, kan val upaina sawi tak kha keimahni kan ni e. Dawt a bul ka tan avangin in ngaihdamna sang ber ka ngen a ni, an ti chu boruak a reh leh ta duk mai. Chutah val upa chuan, E, nula hmeltha rim tur kan neih belh dawn a ni mai a, A rawn tih takah chuan an kuk ta rui rui hlawm a. Roliana chu rawn hnaihin, Khai, thianpa, i thiam loh engmah awm lo a nia. Keini pawh ni la i tiang tho hian kan tiang chu. Pasal tha kap hle leh a che kawi te chu rawn hnai teh se. Lusei tlang zawng zawng an chung nung ber lo tih hi an hre dawn alawm. Kan pasal tha hi an an hai nge eng a, tiin Tuala chu a rawn tawng ta. A ha kuh tawh si lo. Tiin Pianga chuan an tui hnih zauh bawk nen an an nuihpui leh fe phawt a. Tuala, ka vel ang che aw, tia Hrangnuana rawn inrawlh chu an boruak a zang sawt mai. Tunah zawng Roliana hmel pawh hmu nuam ta deuh a, Thlangam siai chuan a nun a hmang ve thei dawn ta a ni. Ni la liam lo deuh tih chuan an inpeih khat ta bawk a, khualam hawi chuan an phek chhuak tan ta. Saipum Lisa phur hawn ni bawk a, an that hnem teh reng nen an zang hauh lo mai a. A ruh kawl bawk lian leh a sa teng hneng te chu an phur lo zawk a. Hei ha dup dup chunga kawlam hawi chuan inzui kawi nguah nguahin fiamthu thiam deuh te chuan awn han chhuah leh zauh thin chu an rik pui leh hak thin a. Hah pawh hre chang mang lova kawlam pan zel ta chu Thunmuan arkhuan hun velah khawthlir tlang an thleng a. Khawlam chuan thlirin Lalmual chu lo eng pup mai. Mipui chu an lo phu nuai nuai mai a. A khawnawt chuan an lo hmuak a ni. An lam pana hmeichhe rawn de sup sup pawh chu an hmuh hmaih lo va. Rei lo teah chuan intawk khawmin, Khawi nge? tiin an phur te chu an chhawk ta sap sap hlawm a. Hrangnawn erawh chu a hmuai lo tuam leh daih tawh a. Kan sai ngho ka luah lan ange. Tunah zawng ka kuh tawh si lo va, an ti chu an nuihpui hle reng a ni. Saizika leh Vurkima pawh nui sang chung chuan rawn thlengin Saingho Hrangnuanan a phuar kawp chu an rawn pan a, Mahni kah theuh aw, tiin a sei tha ber chu an dah bang ta. Ngawi teh u, in kah loh zawk in la a nia, Hrangnuanan an lo ti chu. Mahni sakah hai rual kan ni lo ve. Nawnte, ngawi mai mai teh, tiin an lo nam kiang a. Valupa leh tlangval te pawh nui var varin, Ka ring reng a ni, an lo ti ve a. Vurkima chuan, I ha chungchang kha nu mami kan la hrilh lo a nia aw, tih pah chuan an kai thovin kawt chhuah lam chu an pan ta. An thawm pawh na zual savin lei te chu a nghawr deuh dur dur hian a hriat a. Lalmualah nghah thup an ni nen kawt chu atang chuan hla do an cham ta. Sai leh vura hla do cham phei chu an lawm luat a, an aw te chu a khur thei hial a. Hrangnuana hmui la tuam deuh tlat chu an melh an melh tawh mai. Khaw chhungah chuan lut thuk zelin Hrangnuana nu chuan a lo vai lauh lauh a. A fate awmpui chu a ngai miau mai si nen, Lalmua lam chu a pan ve thei lo a ni. Lalmua lan thleng tur thawm chu a ring leh zual a, an zuang tawr tawr mai. Hrangnuana hawi vel chuan a hmangaih nu Mami te ho chu a hmu ta. An kiangah Romawi pawh lo awm vein, an sirah chuan nula hmel tha tawp, nu Mami nen duhthlan tur ni se, an pahnih hian le. Tih mai awl tur khawp a hmeichhe duhawm lo nui var var an hmuh chuan Rohlui nih ngei chu ring nghal a, a ring sual lo bawk. Lalmual an thlen chuan puan phah chungah Saingho chuan tlarin hmuh chian chak chuan mipui lam chuan rawn hnai nghal huang huang mai. Valupa chuan, E, mumal deuh zawk khan intlar law law teng u, tiin pasal tha te nen chuan an lo buaipui a. Saingho en tum te chu an intlar put mai. An duh tawk an ngah khat tih chuan lal chu rawn ding chhuakin an sai keuh dan sawi turin Vurkima chu sawm ta. Vurkima pawh a phur thauh thauh khawp mai. Lal luh ka sangah chuan an chuang kaiin an sai beih dan an sawi tak tak chu Hrangnawna lam chuan hawi sek hlawm lo thei lo va. An lal fapa sai tal buai vel dan te an sawi leh chu an ri huk mai. A tawp khar nana Nu Mami hmel hmuh pawh nuam ta khawp mai. An ti kher erawh chu Hrangnawna chu a ner nasa teh. Hetia Vurkiman aw neih mek lai hian Hrangnawna chuan lal chu inchhung lamah lo kheuhin Roliana te unau chungchang chu a lo sawipui a. Lalpa ber pawh a hmel a inthlak zut mai. A tawpah zawng, Lalpa, i ngaihdam ka beisei a ni. A dinhmunah hian ding ve la chu a tiang tho hian i tih ve ka ring e. An sawi zawl pala pawhin a nupui kha a farnu angin a lo chhal ve tawh kha maw? An tih charh charh chuan lal chuan nui sukin, Nang kherin sawipui lo la chu dawt ka huat zia chu i hriat kha. Tichuan engtia puan zar chi nge ni le? An tih chuan Hrangnuana chuan, Valupa te kutah dah mai la, Tichuan keipawn puan tur ti la, mipui hma lan tir duh ka nei ve a, min en ta che, tia a hmui tuamna chu na thlain Lalpa ber chu a meng kawk kawk mai. Mahse insum leh vatin, E khai, sukte dawi thiam chu a tak tak a ni tih ka pawm ta e, tiin pawn lam chu pan ta. Mipui sa hawk mup mup chuan khap daiin, Kan val upa hnuna kha rawn chhuak teh se, tiin aw chuan nei zui a. Val upa pawh inzo tak chuan a rawn kai a. An pasal tha kiang an thlen a, a lo bar a khaih dan leh an phut nasat zia te an sawiin, Thuamliana phei chu thla nei tai maw kan ti hial a, tia ama phu nasa lutuk Thuamliana an puh daih mai chu a hrechiangtute chu an khek ring te. Chutah val upa chuan thutak deuh zawk hian, Khaile, kan zavai hriat atana pawimawh em em, tiin Roliana te chanchin chu thawnthu sawi chuan a sawi leh tan ta. A sawi thiam bawk a, an insut tluar tluar mai. Rohlui te unau kiangah chuan a kal ve ta emaw tih mai tur khawp hian a khabe chu a sep kual nalh a. Chu thil lian tak tisualtu leh a farnu him nana a nun zawng zawng hlan pawh hre lotu chuan in zavai hian ngaihdam a dil cheu a ni. Kan ngaidamin a tan kan ding ngam dawn em? An ti chu chhawntu nei tha rem rem te. Kan khua rawn pem rawh se, lo ti lawng lawng tawk an awm a. Chutah Valupa chuan, Chu mite chu kan kiangah hian an awm reng tawh zawk a ni. Rolian, in unau khan lo chhuak teh u. An tih chuan Lal pawh chuan lo hui nghalin, Khawnbawl upa te erawh chuan la hamhaih deuh a. Lalin a ngaihdam thu leh thlamuang tak a awm tur a an tih hnu chuan kan khaw nula hmeltha nu Mamin pasal nei a tum ta sia, tunah zawng rohlui kan neih belh leh ta. Zotui hian mi mang ang te tan ke kan pen thin a ni lawm ni? An tih chuan thawm chu a na leh rem rem viau mai a. Chuta an ngawih leh det lai chuan Lailiana chuan, Rohlu, anih chuan kan inlawm a ngai nih chu, A rawn ti ta. A theih bik lo, ti a lo chhawn nuai nuaiin Rohlui te unau lawm bawk si leh zak bawk si chu an tap ta tawp mai a. An vahvaihna kawng chu a thui tawh teh reng nen, tunah zawng an nihna dik tak nena pawm ngamtu lal leh mipuite chu an tawng ta. Romawi leh Nunmawi chu rawn hnaiin Rohlui chu an han kuah vat a. Lal pawh chu rawn hnaiin, A la tawk lo a ni aw, tia awn neih leh chuan eng thil tak niang maw tiin an ngawi leh thup mai. Ka fapa kha rawn chhuak se la, an zinna ram chanchin te an sawi chiang deuh teh se. An tih ve leh takah chuan Saizika chu phur zet mai hian rawn ding chhuakin. Kan zinna ram chanchin zawng ka sawi vek dawn lo. A pawimawh zual kan hriat tur chin aw niang, han tiin. A hmasa berah chuan Vawmmana kan zing a rawn tel ta loh chhan chu tiin Siampuite khuan kai dan leh an khawnbawl upa faten tenawm taka Siampui nen tum dan te chu an sawi a. A hun tak an thlen dan leh Siampui chu Vawma ngaihzawng a nih kan hriat kha. An tih chuan mipui lam chu an lo au hluah hluah a. Tichuan mi tenawmte chhungkua chu hnawh chuan ni ta. Inneihna ruai tur lah peih ut a ni tawh bawk nen. Remchangah lahin vawm atan palai hna kan thawk zui ta a ni. Tia vawman nupui a neih dan leh a la cham chilh dan te an sawi hmasa a. Mipui lam chuan ngaihnawm an tiin vawmmana chu hmun chak hlawm kher mai. Tichuan Rawnliana te vangkhua kan han kai ta chu tiin Rawnliana pu Lalsanglura nat dan te chu an sawi kai a. Sukte dawi thiam an panpui dan te an sawi leh te tein vaneihthlak takin Sukte dawi thiam zara Lalsanglura chu a dam leh ta a ni. An tih chuan kut an lo beng hluah hluah a. Chu aima kan tana ropui chu tia Hrangnawna kiangah chuan an ding hnaiin Kan pasal tha pawh a hmel a danglam ta a ni. Lusei tlang tin deng chhuak parol fapa Hakuh Hrangnawna kha tunah zawng a Hakuh te chu lo bo ta tiin Hrangnawna hmui tuamna chu an phelh sak ta le. Aw chhuan a chang hria pawn awm lo. Ngawi thupin Hrangnawna chu an en ngawih ngawih mai. Chutah leh Nunmawi chu a insum hman ta lo. Oi, ka u en teh, i lawmpa ha kuh kha bo daih nia. Ni e, a kuh tawh lo. A ha kuh kha bo. An ti chu an ri ta nuaih nuaih mai. Hrangnawna chu rawn hnaihin, Nu Mami erawh chu lawmna leh mak tihna chuan a la bawh nasa lutuk a. A bo, a bo, a kuh tawh lo. Tina mittui chu a rawn hnam ta mai a. Hrangnawna ha kuh bo ta ngaih vang erawh ni lo. A lawmpui ve em a tin ni. Zanlai ar khuan hun a ni tawh na chungin Saingho lam reng reng an ngaihtuah ta lo va. Ha kuh dam ta lam ringawt mai chu buaipuiin Hrangnawna te inah chuan Saingho leh a ha kuh tawh lo chu an lumen ta ringawt mai a. Nu Mami tan pawh ven thawn tur vak awm tawh chuang hek lo. Hrangnawna kiangah chuan thuin zawi te te hian, Ha mawi pa, ha sexy pa. Sexy tih kher kher chu ka ring lo a ni. A ti lo chauh mai a. Khawvar hnu chuan zan lama mu tawh ten Hrangnawna ha kuh ta lo chu rawn en leh bawkin Hrangnawna pawh a hah tawh a ni. Ka kareh te hi kham vek tawh mai, tiin a nui var var reng mai a. Pasal ha kuh lawr fer fawr nei tura inngai nu Mami zawng, pasalah pawh hmel tha tawp, ha mawi chung chuang a nei dawn ta a nia. A tan chuan han lawm lohna chi rual hi ni lo a ni. Vurkima pa leh Lalpa ber pawh an pawrin an lawmna chu a sang bawk a. Kawl a eng det det tih chuan an sial chu talh nghalin Saingho ropui lawmna chu nei an tum ta. Hrangnawna te tan pawh han hahchawlhna leh han mutchawlhna hman chu awm bik lo. Lalmual lamah chuan ri mup mupin ruai ropui kil tur an ni bawk a, an phur tlang te. Romawi, Nunmawi leh Rohlui lah chu an inzui chawt mai a. Nula hmeltha rual inkawm khawm zet zawng Fiamtu leh thlirtu pawh an ngah na rawh. Fatu teipui ang u, tia an pathum chuan an che chhuakin Fatute kiangah hun an an hmang ta chu. E khai, Fatu hotu nih van nuam em? Hah reng reng ka hre lo mai, tiin an tui chu hal zing dup ringawt mai a. Rohlu, Romawi, Nunmawi, tia an ko lung lungin an thawm hluah hluah reng mai ni. Fatu lamah tlangval te pawh chu an tui thar ta nia nge? Fatu te tana hnawk tham chu an awm ta. Hrangnawna zawng nu Mami te inah chuan kaiin a mak pa awm tan deuh der mai a. Tuma chim buai loh chuan nu Mami mal chu khamin a mu vei ham ham a. Nu Mami lah chuan Hrangnawna ha chu a khawih ning thei lo. Ruai kil a hun dawn hnai ta tih chuan kawtchhuah lam atangin Saizika leh Vurkima tana palai hnathawktute pawh an rawn thleng ta. An hlawhchham ang tih chu an van hlau tak em. A chhan pawh an lo bawr nasa lutuk tlat mai a. Zep hleih theih ni tawh hek lo le. Hrangnawna nupui neih ni tur tak chu a hun atan a rawn ruat fel ve tlat mai a. Zotui khua dintir ata inneihna ropui ber chu an hmang dawn ta a ni. Saizika leh Vurkima pawh nu Mami te inah chuan rawn tlan lut rawk rawkin, E, a rem e, a rem e, i hawi sang thei bik ngawt lo a ni aw, tiin Hrangnawna chuan hrawm nawk nawk mai a. Ni va rei duh dawn vel e, han ti tan nghalin Vaibel te chu an han pak a, an ngaih chu tha veng veng tak a ni. Tlai lamah chuan ruai ropui chu kilin Nu Mami si deuh che ta hrang nawn an thu erawh chu Vur Kima chuan a em em deuh mang e a, nupui ngam lo tur chi ka ten zawng tak a ni, an ti ngawt a. Nili ninga vel an hahdam leh hnu chuan vawm man a thlah thlam reng theih chu ni si lo. Mo hruai tur ni pah fawmin chhungkhat laina hnai te chu an chhuak ta. Hrangnawna te pathum pawh an bang thei bik si lo va, aw len hun zawng zin reng rengin an hmang liam leh dawn ta a ni. Ani bi chhiar pawhin Hrangnawna te inneih hun pawh hla tak zawng a ni hauh tawh lo mai a. Nu Mami te lam pawh lo inbuatsaih tanin puan bu chun khawng tluk tluk mai. Rohlui pawh a puan bu thar biai Valupa hnuna siam sak ngat nen chuan Nu Mami te inah a inchhawp chho va. Nu Mami puan chhawm tur chuan tah tluk tluk mai ni. Nula rual awmkhawm chuan tlangval te chuan hip lo thei si lo va, tualah thing lo ek dawt dawt tawk awmin hetih lai hian Hrangnawna ha kuh dam tak daih thu chuan Lusei khaw hrang hrang chu a fan chhuak ve bawk a. Awi lo fe fe lan tam, amah Hrangnawna lo hmu tawhtu thenkhat lain, E, a mak dawn mang e a, Lo ti vang vangin an hmuh leh chak pha. Aw len lai hun tlangval ten a ran ngo zawngah khaw hrang hrang an fan lai ni kher nen hrang nawna ha kuh ta lo chu a thang chhuak chak lo thei lo a ni. Ni te an liam leh chuan hrang nawna te pawh Vawmmana te nupa hruaiin khua chu an rawn kai leh ta. Vawmmana nuam ti an hawi vel leh a kam chhuak mawlh mai chu an hlimpui thin a. A nupui an han hmu chiang hlawm la, Hrangnawna ten an hmeh bel mai mai aniang. A kal chhut chhutin ania ka rin ni, tia lo nuih zattute chu an hawi hau lo thei lo va. Hmeichhe lian thelh thawl, dawlh kai zuah mai leh hmel tha fe mai hi a lo ni sia, mak chun ti hlawm a ni. Chutih laiin Siammawi erawh chu a lung a leng hle dawn mai a, hmangaih dang chu tawng ve leh tak ang maw? A hmangaih ber hrang nawn a la, nu Mami awm si chuan a hun a hmang chho vat dawn si a. Ni te chuan liam lehin hrang nawna te inneih hun chu a hnai zel bawk si nen, Rawn Liana leh Reng Liana pawh an nupui te hruai chuan an rawn lang ve ta. An fate erawh chu an rawn hruai tel lo. Vur Kima te, Savu te leh Kawi te pawh chu an rawn tel ngei mai a. An inhmukhawm thawm chu na bet bet tak a ni. Reng Liana mawlh mai chuan nuam a ti a, len luhna tur la ngah, chaw e sawmtu lah an ngah nupa, a nuam an ti tak zet mai. Zan lam a nih chuan, Ngawi teh u, khualkai pasal tha pawh thang chhuah pa mevin nupui a nei dawn a, Ramsa ngatin mipui hi kan hrai dawn lawm ni? tiin Rawnliana chuan a rawtna chu a rawn sawi chhuak ta. Chu zawng an beng verhtu lian tak a ni lo thei lo. Pasaltha Thankhuma ni se a lo phur thiam em em mai a. Zawlbuk lama chu thun an thlen chu a khaw nawtah sapel tum ang mai hian an inbuatsaih nghal mup mup mai a. A tuh lama chhuah nghal mai chu rel chuk chukin An lal leh khawnbawl te hriat tir lam zawng Pasaltha Thankhuma kutah chuan an dah. A rel phur ber ber hrang nawna Saizika leh Vurkima te chu Valupain an kal chu khap ta hmak mai e le. An an e nasa mai mai khawp a. Pasaltha Thankhuman a lo thlawp chat bawk si nen Vurkima chuan. Ekhai, kan van phur sual deuh vel e. An ti hlut chu an nuih rinpui te. A tu khua var chuan Pasaltha Thankhuma leh Pasaltha Uaithla lam tawh. Ram lama liam fo tawh lem lo. Pasaltha Satliana leh Kapkima te chuan hma hruaiin Zotui ngaw lam hawi chuan tlangval thlan chhuah mi 30 vel nen chuan an liam ta. Pasaltha Thankhuma te thian thum lah an phurin vanglai tha chu an chhuah thar a, a liam hian an liam zung zung mai ni. Pasaltha Satliana ngawi deuh reng chu han thaw hawkin, E, hnuk te pawh ulh dawn alawm le. Lawmpa, Vawmkapa ngaihawm hle mai, a rawn ti chhuak ta. Pasaltha Kapkima ngawih reng chhan pawh chu tho chu nia. An thlen chin apiang mai chuan Vawmkapa chu a hriat chhuah tir lo thei lo. An thian hova kim taka an vah ho lai te mitthla chuan a thar uar uar mai sia. Nakin deuhah chuan Pasaltha Thankhuma chuan. E khai, tuai pu, han inthing harh deuh ila mawle. Kan naute boruak kan ti chhe zo dawn e. A rawn tih takah chuan anni pawh chuan, A ni awm teh tak e a, patling pui si hnuk no a chhuak mai dawn e. Hnuna, khawilai hmun nge bukhuar nan ai tin zawn deuh? Tiin pasaltha Satliana'n aw zangkhai tak a chhuah thei ta. Valupa hnuna chuan, E, khalam kha chu in kutah ka lo dah mai sin. Tia rawn chhangin, Umm, chuti nih chuan chem tlak li kiangah khan kan innghat dawn nia, tiin chu lamah chuan an her liam ta. Pasal tha te duhthlan mual zawng a lo fuh ngat mai. An thahnem tham deuh bawk a, chet vel pawh zangkhai khawp ang. Belhiang mun hun hma deuh chuan chem tlak lian tih mai chu an thleng ta. Boruak chu dam ruih mai nen thut hmun te an rem ila, vaibel te in pak law lawng aw le, tiin Thankhuma chuan zangkhai takin aw rawn chhuah a. Tlangval ho pawh chuan thut hmun te an rem in am takin vaibel chu an pak ta. Ral atang phei chuan chhum a zing taima tih mai tur a ni. Vaibel te an zuk zawh a, tlangval ho ten chet an an lak chuan Roliana bawk chu a che vel a hmuhnawm leh tawh a, a taimain a mawng chu zang bawk a, a thiante pawh chuan, Khawi maw, kan lo ti ve tawh teng, tiin an nek sawn khat khat thin a. Buk chu lian hemhawmin hmun thum velah chuan an zar a, Valu pathu anga buk chu zar an ni bawk a, a nuam khawp ang le. Pasaltha te pathum bakah Rawnliana leh Rengliana chu a che chhuakah tangin Sachin chu an bih ta. Beisei pawn nei sang hlawm khawp mai. Sate nau zawng an Sachin biah pawh an tawng ngei hlawm a. Mahse fei leh thal lo keng chhuak ta lo chu silai an hmet puak ngam rih si lo. Buk lamah kir lehin a tuk var ṭian aṭanga si pahnih chang turin a ruahmanna chu an siam a. Tlangval te chuan ei lo rel nak nakin Roliana leh a thiante ho chuan nghaten lo man a, pasal tha te tana an lo chhum erawh chu a rim a dang zar mai. Zanriah te peih fel tawhin reilo teah changel hnah chu an phah tlar ta put mai. Tumbu leh eng ilo vel an hmuang ang an siam khawm chu an an bun hnawk mai le. Umm, a rim a dik e. Tia pasaltha te chuan thut hmun an rem in kum lama upa ber pasaltha Kapkima chu an ngai chang ta. Ani pawh chuan tlangval te hrawk hrek reng chu duh bik lovin an bar pawk mai a. Sangha tui hang kha fak mai chuan an tleng in a va tui teh reng em an ti vang vang chu pasaltha Thankhuma te chuan um zui ve nghal in a ri khian an ri ta tluar tluar mai a. Duh tawk an ngah meuh chuan sa hmeh leh hmeh loh lam pawh ni lo. An chawchhum chu a fai vek mai ni. Zan lamah ni se pasal tha te pathum chuan hnun khar ti la, mut an ui lutuk chu hrethiam takin an mut san zawk a ni. Valupa hnuna finzia chu a lang leh ta. Mau theiin zupui chu a lo pai diam mai chu niin thei nga lai mai hi nia. Engemaw chen an thutpui hnu chuan ani pawh chuan a mutsan ve ta. Vanglai nun ngaiin an phun bal bal reng mai. An lu chu kai ta deuh bawk a, Vawmkapa chu an ngai thar leh ta ni tur a ni. An men per pur tawh mai a. Zanlai arkhuan hun awm velah chuan Valupa hnuna zun zung chuan, E, tiru le, kan naute thin thin an mu thei dawn lo ve, tiin buk lamah chuan a hruai lut ta. An ni ho pawh chu i he lova lut ve maiin Tui tak chuan an hnar zui ta bawrh bawrh a. Kawl a en hma deuh chuan tlangval ho chu tho chhuak leh vek tawhin pasal tha te pawh che chhuak mai thei tur chuan an inpeih tawh a. Pasal tha Thankhuma chuan, Rolian, i fei la la, min rawn zui rawh le. Hlawhchham thei lohna mual ai kal teh ang, tiin a sawm ta mauh mai a. Roliana chuan mak a ti teh. A thianpa ve ber Tlanga chuan, He, va kal vat rawh khai, tia lo nawr takah zawng buk lam hawi chuan tlanin a fei hnum hlarh mai nen chuan phur takin Pasaltha Thankhuma chu a um zui ta. Chutiangin Pasaltha Satliana leh Rawnliana pawh an inzui chhuak a. Pasaltha Kapkima leh Rengliana pawh inkawp chatin Valupa hnuna chuan Pasaltha pathum hruaiin Chikhur hlui lam hawi chuan an liam ve bawk a. Mahni seh seh mual hranah tia liam te chin ngai changin tlangval ho chuan an belh lui te chu an lo hrut ve bawk a. Pasaltha Thankhuma chuan a hnung zuitu Roliana chu a mit si ralh ralh reng mai. Nakin deuhah zawng, Khaile ka nau, kan thlang mai khu sih thu ruk awmna nia. Kha le, kei zawng ka mittei fiah tawh lo va, tiin a silai chu Roliana lamah chuan a lek hnai ta. Ani chuan ka deuh hau hian, Ngawi teh pasal tha, a'n ti ngawt a. E, ka hria che lawm, vawi tam sal a tawh, silai nena che tla thin i nih hi ka hai lo asin. I fei hum lai lah silai mawi ti ngun tawh nasa mai sia, tiin a nui ta. Chutah zawng a Roliana pawh chuan lawm tak leh ban chat hian silai chu ban a. A nih leh aw, tiin zei tak maiin hma chu hruai ta. Thui pawn chhuk hma chuan sathawm an hre ta. Duai mah chuan an awmna lai nen chuan a inzawn si a. Fimkhur takin sir leh lam pan chuan an inher nghal a. Reiloteah chuan sih thuh ruk thlamuang taka lo tlantu Zuk chal thau mum kang mai leh ki hreu bum mai chu an hnaih ta. Sahu sual zawng zawng tlan san tawh tu Roliana pawh chuan am taka a thaw chuan laiin a mit chu an chhing sak a. A men leh rual chuan a silai hum lai chu a puak ta dawt mai. Zuk chal nghawng ruh chu a tliak a ni tih hriat tak hian a thlek buk hnu chuan a sir tluk ta. Thaw leh chu an tum viau na. A ring ruh ber chu a tliak miau mai sia, a tan chuan thaw leh ngaihna awm tawh lo. Rang taka silai chu Thankhuma chuan an sawh leh nghalin sazuk tlukna chu an hnaih ta. A thi chiang viau tawh na, a kaihza tha te chun chhat thlapin chutan hawi chhuak leh chuan Roliana buk lam hawi a liam chho mek chu a hmu hman hram a. Han nui sukin, Min thup thei tak zawng i ni, tiin a nui ta vur vur a. Reilo teah chuan tlangval bu nghak sawm vel zet nen chuan phur tak mai a rawn tlan kirin Zukchal leh Pasaltha Thankhuma lo thu dun chu a rawn pawh ta. An hlimna chu a va sang tak em! A sa te chuan phawk zung zungin an zawh tawk tak meuh meuh an an put takah chuan an vawi khat thei ve mai bawk a. Buk te thlenga an innghah fel lai chuan Valupa hnuna te chuan sanghal sum ruk vel hi an rawn zawn thleng ve a. Pali chauh mai an ni nen an hah tlang te. Rawnliana te leh Rengliana te lam pawh an hlawhchham lo tlat mai. An kal dawnah Hrangnuanan, Ka pa sign ve dawn khan Lalnu Chawngtinler, ka fapa nupui neih lawmna tur sa kan duh nia han ti ula, in hlawhchham lo tawp ang, tia chang khan Pasaltha Thankhuma chuan a ti tak tak a. Chuvang chu ni maw malsawmna an dawng tlat mai. Zan khat chauh la riak si chu an hlawhtling nghal lutuk a, tlangval ho chuan nuam an ti ni. Saphur chuan liam zung zungin hah reng an hre chang lo. Ni nem tan ta tih chuan pasal tha ten a duh apiangin silai kha va lek ro le tiin aw chun chhuah ta mai a. Chutah zawng tlangval ho chu ri sung sungin sakhi tuai leh zawng chal chu a rawn hawn belh leh bawk a. Zanriah chawhmeh tan eng sa ber nge kan siam ang? Tia Valupa hnuna an nui sung mai zawng an hlawhtling a ni tih chu chiang khawp mai. Aw le, kan thawnthu kal lai hi a tawp kan khar dawn hnai ang a. A engama hma hian a lunglen thlak nghal ruih mai a, Hrangnawna ten nupui nen tum ta si a. Mahse, hetiang bawk hi hringnun pawh hi a ni. Reilo te emaw kan tih chhung hian kan kum te lo tam a, kan vanglai tha te a lo liam a. Tichuan chhungkhat thenrual tha te hi kan inkalsan mawlh mawlh reng mai zawng a ni. Khawchhung lama inneihna atana tul vel buaipui reng renga chet an lak suau suau lai leh zanriah bara hun chhoh mek lai chuan kawtchhuah atangin Pasaltha Thankhuma te thian thum chuan a inchhawkin hla do chu an rawn cham ta liah liah mai a. Chu thil kher kher chuan a bara khaih hlawm a ni. A chhan pawh zan hnih thum chu an thang an rin vek laiin tunah hlawhtling au rawl chu an hre der mai sia. Kawtchhuah lam hawia mipa naupang ho tlan khu rum rumin Hrangnuana te ho pawh chak zet maiin kawtchhuah chu an pan a. Reilo teah salu ropui tak tak nen chuan an rawn lut bung bung mai le. Pasaltha Thankhuman Hrangnuana pual bik a ni lova, Lalmual lama aw niang Tia aw neih takah chuan lal in lam hawi chuan an haw haw chho ta mup mup mai. Rengliana pawh in la patling vel viau mahse a zia tak tak chu a thup thei tawh bik lo va. An khaw ke bai fam ta, Pu Thura em phur kal dan zir chuan hma hruai chho tluk tluk mai a. Chutah han ding chutin enga an ti hu mai te chuan Pu Thura hrechiangtute nuih bawm chu a hawlh keh lo thei lo. Pasal tha te pawh an nui a za ve deuh sia, han nuih chiam lah chu an hreh deuh si, an then nai nai ringawt mai ni. Lalmualah chuan Salu leh an saphurh te chu nghat zung zungin Lal leh khawnbawl te lah an lo lawm thiam a. Tlangau chuan Zubel rawn chawi chhuakin Romawi te thian ho chuan rang takin an lo sempui a. Tlangval ho chuan nui var var chunga lo dawm kualin An ha chu dam sawng sawng mai. An ha dam deuh ta tih chuan Lal chuan, Heng sa tei zawng chhek in kan sak thar lamah sawn dah ni se, ruaipui kan siam dan tur pawh hi kan la sawi ho deuh chu ngai ang, tiin a ruahmanna chu a rawn siam a. Salute kha chu a kaptu chan ni se, an tih chuan Roliana chu ner sakin a rukte chuan a put ta zal zal a. Chutah Lalpa chuan, E khai, kan hlawhtlinna ropui zawng, pasal tha amah dar hnun ngai ngei mai khan min an kam keu se la, an tih chuan an ri huk mai a. Dar hnun ngaia tia a hming an lam chhuah leh chuan pasal tha Thankhuma chu a ti lungchhe lo chauh mai. An pa fa maia retheihna khawvel an dai lai chu a mitthla rawn tharin phur tak mai chuan Lalluhka chu rawn mawi a. Chemtlak likama an inkulh dan te, tlangval ho chet fel zia te leh val upa hnuna fak awm zia te han sawi dap dapin, Kan mit latu ber sazuk kha kan pem thar lem chan thiam ro lian a ka ni e, an tih chuan mipui chu an ri nghal huk mai. Roliana chuan zawng deuhin hmuh tur reng reng a lo awm tawh si lo va, Rohlui lah chu a la a ve nen. Awi, ka u te chuan sa kap thei lutuk alawm, tiin a romawi te kiangah chuan a lo sawi a. Lal chuan, Khawi enge Roliana chu? han ti lauh lauhin a thianpa ve ber chuan, Lalpa, a ei luat a tuar lova a kua khawh deuh aniang, inpaih thawl turin a liam ta anih kha. Lalin min pawmsak dawn chuan ka salu khan Lalin banglai mawi zawk rawh se, tiin min cha a ni, a rawn ti ta lauh lauh mai a. Mipui lam chuan kut lo ben hnanin, Salu reng tuman ban duh hek lo. Lalpa ber pawh lawmin a nui vur vur mai. Vanglai min ti ngai mang e ka ti. Taian nupui a neih leh dawnah zawng keimah ngei ka kal ve tawh ang. An ti erawh chu a tlawzia hre chiangtu a nupui chu a rawn nui chhuak hawk mai pek a. Chu chuan an boruak pawh chu a ti ho zo vek mai ni. Nite an liam leh chuan inneih lawmpuitu tur te pawh an rawn thleng tan ta. An beisei phak loh khaw hrang hrang lal te leh an aiawh te chu rawn thleng zelin sial rawn kai lo chu an awm meuh si lo. An rawn tin zawn ber chu Hrangnuana a ni miau mai a. Hrangnuana te sehuang chu a hmuhnawm thar lo thei lo a ni. Mipa naupang leh rawl thar rualin sial chaw tur chu an kut an lo dah ve hmak bawk a. Romawi lah chuan a lo duat thiam thin bawk nen. An phur thei tau tau khawp mai. Nu Mami zawng an khaw nula nia, than tih sa em em a ni. An nghahhlelh em em Saizike leh Parmawi te an rawn hnaih mek thu chuan khua rawn deng ta. Chu chuan boruak nei lianin kawt chhuah lam chun pan hul hul mai. Mo hruai tura kal Kawia te, Chunglura te ho chu rawn lawrin Vawma pawh a nupui duh tak nen kawt chhuah chuan an ding dun a. Zak map lo chuan a kuah ngam tlat mai a. Saizika te an rawn lang ta tih chuan ri mur murin a then chuan, Awi, ka van awi lo zawk tak, an lo ti a. Hmel than ti ve hlawm hle zawng a ni. Vur Kima pek chu a rawn thum leh ta dut mai a. Lawi that zan a nghahhlelh awm hle mai a, an ti chu a kiang vel ami chuan nui huk mai. Saizika te thian dun pawh lai ruh ang reng tak chung chuan rawn hnaiin Kawia chu a inti thu thiam leh nasa tawh mai a. Tun atan zawng in kutah kan la hlan lo a nia, lo hnaih vak duh su, han ti khar kharin chu chuan an boruak pawh a ti zangkhai phian a. Khawchhung lamah chuan lut mup mupin an pal khuk lo hak bawrh bawrh tawk pawh an awm ve nawk mai. Parmawi zak kal kun deuh tlat chu Saizike pek chuan a beng bulah hian, Kan khua tur a nih hi, Lalnu ka ni vat dawn a, a zuk ti chu Parmawi nui chhuak hawk mai. Awi i zak thei lo em mai a, ti a lo sik letin an nui ta char char mai a. Inneih ni tak tak a thlen chuan mo tur te la nu mami te'n a awm khawmin Romawi te thian ho lah bang lo an ṭe ring thei khawp mai a. Siampui ber lah chu a intitawn hriat nei sa deuh nen an khek rawi rawi lo thei lo va. Vawma nupui awm tak zawng a lo ni e. Sawi hreh lah chu nei der mai si lo. Ruaipui lah ni se Lalmualah chuan a huho lawh lawin aw niang tia ruahmanna siamin Belpui an chhuang tlar put mai a. Ram salam lo buaipui tawk an awm a, sial leh vawksa leh ar salam lo buaipui an awm a, indaih rem rem tak an ni. Mitin mai chu an phurna a sang bawk a, tlai lam a lo nih chuan ruaipui kil mup mupin lawi hmasak zan chu an hmang liam a. Lawi that zan an an kai ta chu an khawpum buai hi a ni hawt mai. Saizika chuan, Vawma an bih ve chauh em? Han ti lu lungin Vawma lah chu a lo diau lo. Bih veng chu mawle, an chil thli far ngei ngei ang. Tiin an chhawn let luah luah mai te chuan an boruak a ti sang zual a. Chutah Vawmmana bawk chuan, Thiante u, ka lo pui veng chauh aw, han ti lu lungin Hrangnawn erawh chu ngawi tlat mai a. Nu Mami lah chuan thlangam siain Hrangnawn a ha chu a tuai tuai mai a. Awi, i hmel tha zual tawh bawk sia. Mahse kei zawng i ha kuh lai kha ka ngai tlat nia mawle. An ti sa sa chu Hrangnawn-a pawh a nui nghawr dat dat mai a. Ah, kei chu ka ngai ve lem lo. Hmai phih ringawt pawn ha huh vek zel mai a, an tih chuan an dir dun nasa te. Khawvar hnua Hrangnawn an tlangban an kuah vel ngawih ngawih te chu a pa meuh pawh chuan Hrangnawn i van zak lo tak a ti ve thlawt a. Pawla sai pumpelh ruai kil ang aw le, tia chung lura te phur pheng che velin sial an kah thal leh tak tawl tawl ah zawng. Ni zel mai e a, ti loh theih tawh lo. A khawnawt mai chuan a ruai kil turin an inbuatsaih leh tan ta. A hma ni lama sa chu a la chuang hnem bawk si nen, nuam an ti ham ham khawp mai. Hrangnawna pawh Luhka chuan an dingin a mitthla chuan a hringtunu chu a lang vang vang mai a. Inneih lawmpui nana sial a rawn thawh ngei mai pawh chu an thlung vang mai a. A suangtuahna chuan kil tin dapa a inngaihtuah lai chuan kawtchhuah lam an hawi chu en mai pawhin khualval an nih chiang tak mi paruk khi an rawn lut a. Pathum chuan silai rawn chawiin an na mai lo hle ang tih chu chiang a ni. A mit ti zim san chunga lo enin Vaibel nung hleh lo chuan hip kawk a. Room dat pah chuan inchhung lama luh san ta. Banglaia a iptepui ban lam chu panin a chem chu an thlek vang vang a. Chutah silai chun ban leiin. Ka pa, khual thar hmel ka hmu tlat mai. An hawi herah sawn an tlawm lo hle mai sia. Fimkhur thu hla kan zui ange. Silai pawh peisa diamin ka dah nia. Tih pah chuan a chem chu puan hnuai deuh chungin pawn lam pan chuan a chhuak ta. Nu Mami te lah Romawi te nen Lalmual an awm lai ni bawk a, a ngaihtuah lo thei lo. Chak ang reng taka puan hlap bat chunga Lalmual lam chu hnaiin rawl vin thak thak thawm a hre ta mai reng a. Umm, ka ring sual lo ve. Tia chak zawk chuan an penin Lalmual zau lai takah chuan Roliana te, Kawi te ho leh khual pasal tha te chu an lo inhmachhawn mek a ni tih a va hmu a. Vawmmana te luh ka pui chu rawn ri dawt dawtin Rawnliana leh Rengliana pawh an rawn lang nghal a. An hnungah chuan Saizika te rawn lawr bawkin an lo awmkhawm remchang hle mai a. Hrangnawna an hmuh rual chuan Hrangnawna chuan, In silai kha han ti thum datin anni pawh chuan an thuam neih ang te la turin chet an la nghal a. Rawnliana pawh an in Hrangnawna te in ni bawk lam hawi chuan tlanin Rengliana pawh chuan a um chak ngang mai. Reilo teah chuan Lalmual kha vekin ralthuam chitin humin Zotui valte chu an inlek phek ta. Chutianga khual valten zamna nei map lova Zotui Lalmual an mawi lai chuan Lalsaikhuma rawl vin tak chu rawn chhuak ta. A tu khua leh tui nge mawi nih teh hrep chu le? Ka lal tualah te rawn vawk lal len ngawt mai ni. Thih vekin duh loh chuan rang takin he khuai chhuahsan ro. Ka tlangval te thu ka pe hlauh dang e. Tiin a rawn pen hnai a. Zotui khawpawi sawi chu thihna ni sin. Tia Saizika pawh chuan rawn zuiin Phulzau pasal tha kap hle erawh chu a zam chhe te eih lo thung a. Lal lam hawi chuan a silai chun lek remin, Lalpa, rawn hnai tawh suh. He khuai hian duh pakhat chiah ka nei. Ka hmei ni turin rohlui ka rawn hruai dawn a ni mai. Min buma zawn ngaia awm teh hrep chu le, han tiin Lalsaikhuma erawh chu nui suk mai. Vala, i silai mukhat chauh nei kha hlau turah min ngai em ni? Fapa leh fanu, famo nen lam ka nei ve tawh a, kum chawhnu lam tawh ka nih hi. I sawi hmangah chuan phul zau khawmi leh sa, hmeichhe rorelna hnuai awm khain niang maw? Tha takin ka hrilh leng cheu. Famo neih lawm vang lai taka rawn kalin nia, thisen chhuah kher lova sawi fel a tha e. Tunah khan kir leh ro. Lalthangpui mi leh sa ni lo ula chu zahngaihna ka lantir hauh lovang. An tih leh chuan an zuam ta mah mah nge ni? Pasal tha kap hle chuan, Rohlui hruai lo chuan he khuai ka chhuahsan dawn lo. Ka kawng dal ngam tu nge awm cheu? Kap hle kawng dal chu thihna ni asin. Tiin Rohlui te ding khawm laih lam hawi chuan an nui suk a. Chu lam hawi an pen tan chiah tih chuan, Keiman ka cho che. Tiin Zotui valte chu a rawn au ta nauh nauh mai. Khaw dang leh hmun dangah ni se a hming a chhal tawh reng reng chuan zam hmel an pu deuh thup mai thin a. Amah hmachhawn ngam lovin an tawlh dial dial thin kha a nia. Pasal tha kap hle pawh mak ti chuan a hawi kual ta. A thiante hlei hlei chu mak tiah chuan an tang a. Chutah Rawnliana te ho chu rawn hnaiin Phul zau lam mite chu an bekah silai chuan an tin chilh ta. Thiana, i mawl ten tun hle mai ka ti. Rohlui zawng hruai theih in beisei lo mai rawh. Ka far nuah ka lo chhiar tawh sia. Tiin Hrangnawna ngei mai chu pasal tha kap hleia hmaah tak chuan a rawn ding a. Kap hleia pawh a meng kawk mai. Chu Zotui pasal tha thangchhuah dir khim vah mai chu Tunge nih a ring thiam lo. Nang kha tungei nih, kiang rawh, a'n ti ngawt a. Kap hlei lo a mawle, tia Hrangnawna chuan lo chhangin, reng lian a rawn che thut chuan kap hlei a silai chu rawn chelh ta. Mahse, a phih thlak sak zo lo nasa mai. Lawmpa, kiang teh, zo tui tan ka ding lo rei riau tawh mai a, tiin Hrangnawna chu a rawn din hliah ta. Ngawi teh, ka chan pual a nih kha, tiin Vawma leh Rawnliana pawh rawn pen chhuakin, Chutih lai chuan Roliana ngei mai chu a rawn hnai ta. Pasal tha teh u, khawngaih takin min hrethiam teh u. Keimah hian hmachhawn ka duh a ni. Tunah zawng lam tang ka nei ve ta. Hnung lam ven tel ngai map lovin tunge chung nung zawk kan hria ang chu. Ka pa phuba lakna hun tha hi bawhpelh ka duh lo a ni. A rawn ti ta charh charh mai a. Hrangnawna chuan Roliana chu chiang zet mai hian lo enin an hnaih det a. A ke sawi an rawh, a tein a zuih hle mai a, a ke chak dawn lo tih chiang a nia. I thin urna kha dah tha la, i chet ranna kha chhawr ang che. Zam suh kha hei hum la, tiin a lu lak chem chu a pe ta. Rohlui erawh chu hlauhthawn luat avang chuan lo dang sawp sawpin, Ka duh thei lo, tiin a biangah chuan mittui a luang nghal a. Nu Mami chuan, Rohlu, lungngai suh, Hrangnawnan a ring tawk a nih chuan a rin tlak a ni mai, a ding chang zawkah tang ngei ngei ang, tiin a lo hnem a. Chutih lai chuan Pasaltha Kaphleia chuan amah cho em em a rawn hnaihtu Roliana chuan enin, za em em mai hian a rawn nui ta. Ek khai, Rolian, ka hma te i ding ve ngam ta ni maw? Thisa in ngai rawh, a'n ti pawr huar a. Chutah han hawi kual velin, He khua hi Parol fapa hrang nawna len avang khua ni lawm ni? Ka hmaah hian a inlan ngam nang e? Tian au chiam chuan hrang nawna chuan, Khai, ngawi teh, hrang nawna chuan nang niang hmel chhe lutuk ang chi hi a bei duh ngai lo. Mang tha lo a neih phah thin a, a'n tih chuan nui thawm rawn chhuakin Kawi chuan, Kap hle saw ka tan tlat mai, pasal tha ke zui, tiin a rawn au a. Chutah zawng an boruak chu a inthlak tan ta. Zotui valte chu an haw haw ta helh helh mai le. Roliana chim chin la hre lo vek an ni na a, khualkai pasal tha meuh hma pen chhuak ngam a nihna chu An ring tawk viau ni tur a ni. Roliana hming chu an lam dual dual tawh mai a. Lalsaikhuma chuan, Ka pasal tha zam reng reng suh. Ver ther taka chet lak tum an awm a nih chuan i kaihza kan lo veng ang e. Tiin aw chu rawn chhuah lung lung mai bawk a. Chutah zawng Roliana meuh pawh a meng kawk kawk tawh mai. An lal meuhin pasal tha tia kam an rawn cheh takah chuan A tha ti za zak mai a. A nih chuan khai aw le, kap hlei, tih pah chuan a bawh hmasa tu ah tang ta. A che chu rangin a dik thlarh mai. Awmze nei tak chuan an nawrin thir chang leh thir chang chu a inkhak ri sawk sawk mai a. Pasaltha kap hleia pawh a lo duai lo khawp mai. Mipui e leh dual thin karah chuan an theihna pawh a indawr tawk te. Kap hle pawh chuan mak a ti hle mai a. Roliana a mi hriat chian em em nia ngaih kha tuna hma ding hi a ni ta lo emaw ti rum rum hial a. In mal bei lo thiam em em mai chu mak a ti ni. A thiam pa tawp chua an nawr let zawt zawt thin pawhin a tum chu hlawhtling thei reng reng lo mai a. Lalmual khu map map karah chuan a ding chang zawk nih tuma thapui chhuah tawn zak zakin mipui lam chuan hmuhnawm an va ti teh reng em. Roliana pawh han thaw hawkin Pasaltha kap hle dul zawnah chuan a chem chu an vai pawp a, a fuh loh reng a ring lo. A theih tawp a ranga vai chu ni tlat mai a. Mahse ama ban bul zawk chu thip zawkin Vir rang hle lo se zawng a ban chu a chan ngei ang le. Chutih rualin a tum chu a hlah mawl tawp bik lo va. Kap hle dul atang chuan thisen thar lam hi rawn chhuak ṭiam ṭiamin, Kan la inrul mawi tawk viau mai a, tih pah chawlh awm eih lo chuan a Roliana chuan an bawh zui lehin a chem chu vai tawn pawp pawp a reng bawk nen Pasalṭha kap hle nak bawr chu a kak leh ta. Chu mai ni lovin a ke lam chak tawk loh chu a hrethiam tawh bawk a. Kap hle chawn bawrah chuan na lu awm lo hian an pet zawt mai le. Kap hle pawh a pe tek nawk nawk mai. Chutah an rawn ding fel leh rawh. A hmel chu a rap awm lek lek zawk a. Nang a rohluta fapa ve mai mai khan ka hliam e te min ti maw? I thi dawn tih lo hriang che. I pa lu ka lak ang khan khawi nge i lu pawh kan la veng e. Tih pah chuan rawn bawh pawp pawp in a tha zuai tan tawh tura ngaih lai chuan a lo la zuai hauh lo mai a. A tha pek na lutuk avang chuan Roliana pawh a tawlh lo thei ta lo. I pa thi tur tap lai hmu ve hman ta lo chu a pawi a ni. A nun zuah turin min ngen nasa sin. Tia kap hle an au vel chuan Roliana chu a ti buai phak tlat mai a. A mitthla ah chuan a pa rawn lang uai uaiin, Zawng sen, ka pa chuan ngaihdam a dil chatuan lo ang che, tia nawr let a tum lai chuan a fimkhurna hloh ta tlat mai. A awmah chuan pasaltha kap hleia chuan rawn tlawh dawtin a hlawm chiang lutuk tlat mai le. Thin ur tawp a ding chhuak lehin a meng tal tap tap mai a. Chu ve leh Hrangnawna chuan rawn avin, Rolian, inthing harh rawh, i thluak a nu nia, a rawn ti a. Chutah zawng Roliana pawh chuan Hrangnawna lam chuan hawi vatin an in a lo buk khum nghauh nghauh takah zawng thaw ham ham chung chuan a rawn nui thei ta. Rawnliana chuan, Rolian, khatiang hmelchhe ke zuih satliah kha chu Thangfen kurung chhai mai mai teh, lo ti ve in, chutah zawng Roliana hmelah chuan phurna a rawn lang ta. Pasaltha Hrangnawna ral beih dan an sawi hriat chu ngaihtuah chhuakin a zuang ta thauh thauh mai a. Pasaltha kap hle lam hawi chuan an tlan thutin a sah phak loh tawk velah chuan a tlan hel a. Kap hle pawh a hawi tawn ta zawk zawk mai. Chutah leh rang tak tak chuan an luh chilh thut thutin a per sawn nalh nalh zel mai a. Pasaltha kap hle thin ur che fuh thei si lo chu au tuar tuarin, Mipai ni lo em ni? I ngam anih chuan min hnaih ta che, an ti vel chu mipui lam ten an nuih tan ta. Chutih lai chuan Pasaltha Thankhuma chuan, Hrangnawn hnuhnung zawk tang rawh, duai ni muang deuh anih kha, A rawn tih leh takah chuan a Roliana chu an leu ta zawk zawk mai le. Kap hle chu a eu ta zawr zawr mai. A chem lah chu a vai thlawn nual tawh bawk a. Thawk leh khatah Roliana chuan rawn hnaih thutin a chem leh kap hle chem chu a intawk ṭek sawk mai a. Chutih pah chuan a malpuiah tak a ke artui chuan an tlawh sakin kap hle chu a ek ṭhawt mai. Sir lamah chuan a tlu ta. Kap hlei, ding rawh. Mi tlu tawh ka bei ngai lo. Tikhan kan pasal tha hrang nawna chu i cho ve chu nia le. A chaw ei lai pawhin hneh lo tawp ang. Ka tha za dawn chauh a nia aw. Tia a Roliana chuan deu tak maiin au letin Kap hlei pawh a tho rang te. Rang tak mai a rawn thawh chhuah rual chuan Roliana bawh tura chet an la leh chu a ke bai ta tlat mai a. Roliana lah chu a nui sang tawh mai sia, a hma chu pha tawh mawlh hek lo. E khai, i va nep ve mawle, vawikhat i keah kan piai hlek chauh a nih kha. Inkhua khan i ropui ve tehlul nen, tih pah chuan an zuang kual velin a nuam tih chu an kuk vel rai rai a. Chutah zawng Rohlui pawh a rawn dak chhuak ngam ta. Nula te lah chuan an lo en ngawih ngawih tawh mai a. Chung zingah chuan a romawi pawh bang bik lo. Rohlui chu a lo hmer ngat ngat mai a. Pasaltha kap hle chemin a rolian a thelh rual chuan ama hnungzang chu a ri puak ta thak mai. Roliana chuan chem phek zawngin a lo hem a. Er ngawng ngawng chunga an bai kual chu a thian sabeng Mukthanga chuan a hmu thei ta lo ni tur a ni. Silai tintute lam chu an lo inthlah dah lai ni nen A chem phawrin a rawn bawh ve ta mai a. Vawmmana chu au thawtin a rawn chet chhuah meuh chuan Hrangnawna ke bulah chu pa chu a lo thal reng tawh mai a. A bekah tak mai na lu a awm lo a lo chum zawt na chuan a thal chiang te. Mitenawm pa leh tipa an hnaih leh chu Pasaltha Mukthanga chuan a chem chu lo vai hman tlat mai a. A ni lah kut lawng chauh mai ni nen Rang tak mai chuan person nghalin Mukthanga lah chuan a rawn bawh zui nghal miah miah mai a. Mahse, a mi beih chu hrang nawn a ni tlat mai. Vawite khat mah sat fuh hman lo va. Chak tak chuan tlan kualin Renglian a chem lo lek vu vu chu tlan pah chuan an la in a chem a hum rual chuan an vir zawk mai a le. Makthanga lu chu leng nawlhin Pasalṭha kap hle lu rawn leng ve nawlh nen chuan boruakah an infawp ta chawt mai. Chutah zawng hawhaw thawm nen, nui thawm nen, Lalmual chu a rik hian a ri ta nuai nuai mai a. Makthanga nau la dam te pawh chu sang takah ban pharin an tlawm thu chu an aupui ta ruai mai a. Chuti khawp a tlawm chiang ta chu tuman an khawih zui lem lo. Hrangnawna leh Roliana chu bawr luih luihin an hming lama an han au dual dual takah chuan an hming chu an lam pawlh nawk nawk tawh mai a. Hrangliana, Ronawna lo ti tawk an awm a. Rohlui pawh chuan tap chunga u chu rawn kuain Nu Mami pawh chuan Hrangnawna chu rawn hnaih vat a. I ha kuh kha kuh leh se ka ti. Duhai nula te hian an melh nasa mah mah che ni. An tih sa sa chuan Pu Hrangnawna pawh a nui nghawr ve dat dat mai a. Chutah zawng Lalsaikhuma chuan, Engpawh ni se zuk khung bo phawt mai teu ril a ṭam tawh e. A rawn tih takah chuan tlangval te chuan a rip an siam sa lam hawiin an nawr kal ta. Kawi pek chuan, Kei zawng tlawm tawh hi ka ngam zawng tak mai an nia, tiin na zet zet chuan a piai sek mai leh nghal a, an er zawk zawk hlawm mai. Reilo teah chuan ruaipui chuan kil ta. Rawn lian a pek chuan an mi man te kiangah kher chuan hlui han siam tirin saruh khel pah chuan, A van tui tak em? An ti vel chuan an mi tang te chil chu a ti put e. Beisei chu nei sang lo bawk a an ngui nghiai mai a. Nakin deuhah zawng tlangval te chuan an kut phuarna te chu rawn phelh sakin chaw leh sa chu an rawn hlui ve tlat mai a. Mak ti tak chuan inmelh kualin pakhat chuan, Umm, kan chaw bar hnuhnun ber pawh ni mai thei a, am tak khan i bar phawt mai teng u, tiin an bar ta hlawm a. Vaibel te zuk tirin tha taka an chunga zo tui val te an chet dan chuan a bar a khaih hle mai. Keini ni taila an nun kan zuah tawh awm tawp si lova, tiin an ngaihtuahna chu a kal thui teh e. Chumi hnu chuan lal in lama kai awm te chu thu kual pupin engtin nge niang tiin an mi tang te chin chu an sawi ho ta. Hrangnawna lam hawia lal Saikhuma chu inher rem hrut hrutin, Pasal tha, i duh dan an sawi teh. Chutiang chuan kan kal ang, a'n ti deuh ngawt a. Hrangnawna pawh han nui sakin, Lalpa, ka duh danah chuan kan mi tangte khuh chhuah zalen mai ka duh a ni. Thu zawhfiah duh erawh chu ka nei thung a. Khua leh khua lei do in chan theihna a ni a. Chutih rualin Lalthangpui hi hmeichhia mah ni se Lal huaisen leh duh rum tak, mi dik tak a ni e an tih thawm ka lo hre tawh a. Keimah ngei hian han hmuh pawh ka duh a ni. Chumi hnuah indo an thlang zawk a nih leh an thu thu ni sela. Kan mi man te pawh khuan an pasal tha te lu hi khai se, an khua pan rawh se. Mahse thu dik an sawi tur a ni. Dawt thun zam kual a nih vaih zawngin an khua kan hal fai le ngang a ti nia. An tih chuan tuman sawi belh tur an nei lem lo. Saizika chuan, Kan thian ho kan kim lai nia, kan vaiin kan kal ang, a rawn ti ve ta bawk nen, a za thian an za leh zek zek tawh mai a. Reilo teah chuan an mi man te pawh lal thu angin lal inah chuan an rawn hruai lut a. Roliana hnen atanga an lo hriat thawi tawh Phulzau Lalnu rorel dan vel chu an an zawt nawn leh a. An lo ral hriat dan chu a lo dik ngei a. Roliana te unau tana thulawm awm tawh pawh a pa chu an lo la that lo a ni. A ban lehlam erawh chu a chan thu leh A nu nen an khuaah him taka an la awm thu chu an sawi a. Chutah Lalsaikhuma chuan an khual te an chhuah tir leh hnu chuan, Umm, eng pawh ni se, Phulzau khuaah chuan an kal ta ul a. Roliana nu leh pa te pawh chu rawn hruai ang cheu. Lama thui tham a, pasal tha thi ta te lu zawng an lu vun hik mai se tawk ang e. An silai pawh man sak lo ila, tha zai indawr phawt mai hi tha. Bakah hmeichhe awp khua runtu ni loh hram ka duh nia. An tih chuan a rilru awm ang chu an hrethiam tlang bawk a, an thum hak mai. Phulzau lam mite hnena an chungchang thu an an hriattir chu an va lawm tak em. Rip chhung atang chuan chhuah tirin pasal tha te chuan an thleng zui ta hmak mai bawk sia. Fimkhur thu hla ti ni mah se, phul zau lam mite chuan rilru kawi an pu ngam tawh lo. Chu mai bakah an chunga Zotui lal khawsak dan chuan a hneh ve viau mai a. Roliana te unau lakah pawh tih tak zet a ngaihdam dilin a pa silai pawh pasal tha kap hleia chuan a kawl thu te an sawi ta. A tuk khua var chuan ko kim takin Hrangnawna te thian ho pawh an che chhuak ta. An zingah chuan pasal tha hming chawi lo chu Kawi leh Savuta, Chunglura te chauh chu nia. An ni lah mahni tawka inveng thei thiau maiin la ni zui. Thangchhuahpa Hrangnawna ngei mai chuan hma hruaiin ha khat an kal meuh chuan an thlen chin pawh thui tak a ni. Vawma chuan thut hmun an rem sut sutin, E khai, nizan lam chu zin tur mutin ka mu e ka ti a, kaihzatha sai der der mai lawm le, an tih chuan an thum hak mai a. Sai leh Vura lah chuan, Kei pawh mawle, lo ti ve bawkin, kawi nuihza vel lutuk chu an an kawk a. A ve chiam chiam a, hrethiam ve ang zia zangin An an tih chuan Kawia chu an hawi vel a. An zingah chuan amah leh Roliana chiah kawppui nei lo chu an lo la ni a. An e nasa bai bai khawp mai. Umm, pawi lo. Rolian kei pawh farnu ka nei a. Kan inthleng tawp mai dawn nia. An ti chu an ṭeh nasa te. Phul zau lam mite pawh la nui ring ngam vak lo mah se, kam ṭeh vek khawp chuan an keh nileng ve tho mai a. Chutianga zinkawng hahthlak leh hlimawm tak si zawh a, karah zan eng emaw zat an riah hnu chuan an tum ram phul mawi ram ri chu an lut ta. Chu erawh chuan anmahniah nghawng a nei lem lo nge, harsatna lian tak tawk thei an nih pawh chu an hre pha lo zawk. An ze ngai reng chu puin a palian ho ti ti lah chu a ho tual tual mai sia. Hrangnawna chu sawisak rawnin Siam mawi pawh zen ngam lo te chu an an ti leh ri a. Sukte nula hmel tha kha, tia vur kiman mit ko an san zauh zauh thin chu. Kei zawng, tia vawman thaw hulh mai chu Hrangnawna chuan an melh kawkin, A rai angem le? An ti leh chuan an beng a verh ta tlat mai. Vawma han sawi lawh lawh teh, thian ho vek kan ni tho a enge pawi chuang a? An an tih laih laih chuan Hrangnawna chu lehlam a hawi nghat tawh mai a. Vawma dawt sawi pawh awih zel tur khawpa dawn tawi thian ka lo nei hi a van van duai thlak tak em? An ti vei dar dar a. Chutah Vawmmana chuan, A, tak takin engmah ni lo. Phul mawi lal fanu kha mawle. Ram ar kiangah ten tawlh thlu dun a. An tih chuan Hrangnawna chu inher zawkin, Vawma, min lo bih thla ni maw? A khai! Tia an ngawi leh hmak mai zawng an an khek pui tak tak a nih kha. Mi ram chhung an awm a ni tih reng reng an ngaihtuah lo. Ramri lui pelh dawr tawh, phul zau ram chhungah pawh a laili vel thleng tawn ni bawk a. A tuk an an che chhuak leh chu ni van laizawl vel tawh awm e. Phul zau khawl an theihna lai chu an thleng ta. Ral atang chuan an thlek vang vangin Vawma chu nui leh ta huk mai. In pawr ve viau na a run tham pawhin nih si loh hi mawle. An ti chuan a zuam zia chu tarlang chiang viau mai sia. Phul zau val te pawh chuan huat an la lem lo. Zotui khua nen zawng an in len hleih em bawk a tin ni. Vaibel beng khat chun beng zo te tein Muangin khaw lam hawi chuan kal an siam leh ta. Engtia hmalak tur nge tih leh engtia lalnu chu dawr tur nge tih lam zawng Hrangnawna kutah chuan an dah leh hmiah tawh mai a. Khuan hnaih deuh chuan Rawnliana leh Kawia chuan ding chatin, Lo va lut teh u, tia Rawnliana'n awn nei chu Hrangnawna pawh han khi sukin, Fimkhur ula, tih zawng a lo chhangin hma chu hruai chhunzawm ta. Reiloteah chuan kawt chhuah chuang kaiin khawchhung an an dai lut chu hmeichhe na mai lo tak awp khuan nih zia chu a lo lang a. Khua in ding reng reng chu inhlat deh dawh tak mai lo din vekin kang mei chhuak pawh ni se in dang in man kai tur chu a awm hauh lo mai a. Phul zau val khupa chuan. An hma zawna in pakhat salu intarna lam chuan kawkin, Hei hi Pasaltha kap hle in a nia, a thenawm hi Pasaltha Mukthanga te in a ni. Mukthanga chu pawnthuah khai lai ni thung a, han ti dat datin a nupuia lungawi ve mai sela, hlate khu a rawn thi kher lo tur a nia. Lo ti zauh tu vur kima kam liam zawng a dik an ti ve aniang, an lo bu nghat nghat mai. Reilo tea khawlaili lam chu lutin zuitu pawn ngah tawh viau mai a. Chung khual valte zinga Roliana zam lo tih hriat tak maia hawi valh valh chunga rawn tel tlat mai chu an mak tih zual a. Chu bakah an pasal tha te pahnih lah hmuh tur an awm tawh si lo. An che kawi te lah chu an rawn kim vek bawk sia. Zawh nan ngah tlang a ni. An zinga a pate ber bawp kual lam deuh hmel tha tak mai, thangchhuah diar khim vah mai chuan an mit a la tlang a. A ni lah chu inring tawk tih hriat tak mai hian Lalmua lam hawi chuan a kal nalh nalh mai si. Reilo teah chuan Lalmual chu thlengin an hnung lamah chuan mipui zawng zawng a rawn hnai tai maw tih mai tur a ni a. Roliana nu leh pa pawh mipui zingah chuan tel vein an fapa chu zawhna mitmeng chuan an lo melh a. Roliana pawh chuan chiang taka lo enin a pa chu an bu khum nghat nghat a. Chu zawng a vanglaia pasal tha tia chhiar phak ve ngat tan chuan ngaihtih thatna tham a ni. Chutah Hrangnawna chu Lal in kawtah han dingin, Lalnu Zaawm, i lalna vang khua kan rawn dai lut a, i inchhunga luh min phalsak ta che. Zotui pasal tha Hrangnawna leh thiante kan ni e. An tih chuan mipui lam chun thum nghal huk mai a. Thenkhat chuan tawng ring ngam si lovin, Pasal tha Hrangnawna te chu a ha ku ni lawm ni? An lo ti sa sa a. Aw, sukte dawi thiam zarah a ha ku bo vek tawn tih kha rinhlelh chi ni lo, Hrangnawna ngei chu a ni. Thenkhat chuan an lo ti bawk a. Chutih lai chuan Lalchhuatpui chu rawn ri thiap thiapin Phulzau Lalnu Lalthangpui ngei mai chu a rawn dak a. A hmel leh pian chu a tha kher mai. Chik tak a rawn melh kualin a tlangvalte hmuh tel pawh chuan a mitmeng chu buai eih lo mai a. Zotui Lalsaikhuma pasal tha te maw nia? I hakuh bo ta pawh a dik ngei I hakuh bo tan tih pawh a dik ngei ni maw? A rawn ti tel khauh mai a. Hrangnawna pawh lo nui hakin, Thelei biang ti chauh a ei thin e an tih vang che ni maw? Ka ai biang te kha tai hlar mai a. An tih chuan Lalthangpui pawh lo nui var varin, Khala ka pasal tha te chu i kut an tlu ta ni maw? An ti tlang leh rawng mai zawng. Hrangnawna pawh a bar a khaih ve deuh a ni. A aw chuan thian zauhin. A, ka lakah ni lovin, Zotui pasal tha ni ta Roliana hmaah hian i pasal tha kap hleia chu tlu a ni. Vertherna tel map lova inmal ben ni bawk a, i pasal tha muk thang erawh chuan ka ral chem a dang zo lo a ni e. An silai leh luvun pawh kan rawn keng a, a chin chhuak a i hre duh nih chuan hei kan zingah i tlangval te pawh an awm e. An tih leh chuan Lalnu hmel chu danglam chuang eih lo mai. I hma ding chang tur em chuan an theihna a sang tawk lo a ni. Pasal tha i nia, ka ral khat ngaihsan i ni bawk. Dawt i sawi lo ang tih pawh ka chiang e. Mahse, Suaka, inchin chu mi zawng zawng hriatah hian han sawi teh le. A ti fel leh hmiah mai a. A lal indai lut tura sawm miah lo tu Lalthangpui zia chu Hrang nawn a lawm zawng tak a ni. Chutah zawng Suaka pawh rawn ding chhuakin Zotui khuan kai dan leh Pasaltha Hrang nawna te thian thum nupui neih lawmna ruai an kil dawn laia buaina an va siam dan te, Roliana leh Pasaltha kap hle in mal beih dan leh Pasaltha Mukthanga inrawlh thut dan te, Hrang nawna hriam chawi ve loh pawh a khawih ve hman loh thu te an sawiin Keini ho erawh chu Lalsaikhuma zah ngaihna kan dawng a, min ti na lo mai pawh ni lovin khual tha thlenin min thleng a ni. In Lalnu chuan inrem a duh zawk leh a thu nia, indo a duh zawk a nih leh a thu thu a ni, tiin min cha. Kan pasaltha te thuam pawh a kim biain kan lo hawn e. Tin, pasaltha Roliana nu leh pa te hi. Lalnu zaawm takin rem a ti nih chuan ka vangkhua rawn kai se ti a ni. Felfai taka an tih chuan Lalnu pawh a lo thaw ham ham a. Mihring ve tho in nia, tlu ve thei in ni e tia ka hrilh lai khan pawm ve mai se tha tur a nia. Fapa chu neih hman kha maw? Tih zawng sawiin Roliana lam chu an hawi a. Roliana nu leh pa chu an thu thu ni e. Eng pawh ni se thi ta te sunna chu naktuk lamah kan hmang ang a, tunah chuan i ṭin tawng u. Khual ha kuh reh ta te pawh kha a rawn hnai teuh le. Tiin hmel hmuh hahthlak miah loh chuan a awm a. Chutah zawng Hrangnawna chuan kal pelh zauh pah hian, A nei kawp e an tih che pawh hi ka awih ta deuh tlat mai. An ti zauh mai zawng. Lalthangpui chuan um zuiin a beng ta zawt zawt mai a. Midang lam pahnihte zawng an rilru pawh a inpawh nghal tlat mai. Chumi hnuah Hrangnawna'n tute nge nih an sawi den den takah chuan, Ekhai, khawthum khual kan thleng lah zuk nia, a tih lai chuan Rawnliana leh Kawia pawh chu an rawn pen lut ve ta. Boruak muanawm tak hnuaiah zanriah pawh lal inah kilin vaibel an pak talh talh lai chuan Saizika chuan, Lalnu, khulah thlan lung tur ni awm tak a nia, tiin Lalmual sir lama lung lianpui maiin hung chun kawk a. Lalthangpui chuan, Nia, ka thih hun ami tur ka lak tir a nih khu, tiin a tuibur chu an zu hlat hlat a. Khawnbawl min chuan a lak a hau tak zia le. Chu lung an lakna kawnga in pawh panga ngawt mai an thiah thu te an sawi chuan Hrangnawna chuan, A khirh thlak mai mai mang e a, a lo ti leh ta. Lalthangpui lah chu a ngawi mai duh bik lo. Nang kha ka bulah ka riah luih tir cheng a, ka khawih rak hle mai tur che a ni aw, a rawn ti leh ta. Cham rei theihna boruak ni se, Pemah chuan an insawm ngei rinawm a ni. A tu khua var chuan Roliana nu leh pa nen Phulzau khua chu an chhuahsan ta. Lalthangpui chuan, Hrangnawn, nang chu rawn zin tawh miah suang che, i chimawm riau mai, tiin thi mawi tak chu an pe a. La inhmu ngai miah lo mah ni se, inralkhat ngaihsan tawnna chuan boruak tha tak a siam a ni. Karah zan te hmang liam leh zak zakin tunah zawng Zotui khawthlir tlang chu an thleng leh ta. Roliana nu leh pa pawhin an ring chun fan iak iakin Zotui khua chu lian an ti te. An fanu hmuh hlan mawlh mai chun nghak hlel a. Chumi hnu chuan kal han siam lehin rawl thar rual khat hi an tawk ta. An ni lah chu nui deuh sang chunga inherin Khaw lamah chuan an tlan kir leh dawr dawr a. Chumi hnuah Hrangnawna ten kawt chuan an thleng ta chu le, an hmangaihte chuan an lo hmuak a. Rang taka rawn tlan hnaiin an pasalte chuan an zak an lo la chat chat hlawm a. Roliana pawh rohlui chuan rawn panin Kawia chu hawi hai ta tlat mai. Mahse, Nunmawi chu a rawn tlan thleng ve ta. An hlimna chu a van sang teh reng em. Mipui lam rawn hnai te lah rawn ṭe ve teng tungin Zotui kawt chhuah meuh zawng lawmna chu a phone hian a phone dul dul a ni ber e. Saizika leh Chungluna te chuan hma hruaiin an zinna ram lamah chuan an hlawhtling bawk a, an khawhawi pawh a nuam te. Rohlui lah ni se a nu mai ni lo, a pa thi tawh riaka ngaihdam an hmu leh chu A lawmna sangin a ṭah nuih ar ar reng mai a. Chumi hnu chuan Lalmual lam hawiin awi chho mup mupin Lalmual chu an thleng a. Lalin a sawm ang chuan a ṭawng hmang thiama Rengliana kha rawn chhuak se an ti chu a engamah hmain mipui lam chu an han nui nghal a. Chu veleh Vawmmana chuan, Rengliana ber kher, kan van ho leh dawn em? An lo ti chuai ruih mai chu Rengliana chuan, Vawma, lo ngawi teh aw. A fa nei tawh chin kan an ding chhuak ang e. An lo ti let ve zauh bawk a. Ruai ṭheh tur thawm ang mai chu an chhuah leh ṭan tawh a ni. Chutah Rengliana chu rawn ding chhuakin a nui duh leh tawh ṭhak lo mai a. Hmui chip hmak chuan an hawi kualin an van lawm hlawm tak. A awn thian kharh kharh hnu chuan, He khawlal nih hi a nuam a ni. Tia a mit ko an san zauh mai zawng, Lalber pawh a rawn nui phuh huk mai. Rengliana zawng hman atang tawh a lawm em em mai kha nia. Chutah Rengliana chuan Lalthangpui vang khuan kai dan leh Lalnuina lo chhawn dan te, Hrangnawna nena an indawr tawk dan te an sawi takah chuan tawngkam chu a lo thiam nasa mai a. A tawp khar nan, Lalpa, Lalnu Lalthangpui chu hmu ve la, thai ti ve ngawt ang. Kan Lalnu pawh hi i sit rum rum mai ang. An ti kher erawh chu, Lalnu chu nuihza ve deuh si, Lalpa ber lah a nui huau huau mai bawk sia. Chumi hnu chuan mipui lam chu ṭinin, nupui nei ho pawn mahni nupui te an kuah haw ta sap sap a. A nei ve lo kawi te ho bawk chu an hawi hil leh ta. Umm, inkuah ve tawp ang aw, tia an nula duh duh chuan kuah ve tawpin an nui ring leh tawh nasa mai. A tuk lamah chuan hahdam taka inkawm khawmin nu mami te ho mo thar pawh an infiam nasa thin te. An ni ho lah lu zo ve vawh tak mai an lo ni nen mitin fiam phakah chuan awmin Vur Kima chuan, Haw u, zan khat na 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 chu in mut thleng chin teng u, tia rawtna zawng an duh tlang ta lo va. Mikhual an haw kim vek tawh tih chuan mikhual a inchhiar ve lo Rawnliana te ho pawh an khaw lam chu an pan ve dawn hnai ta. Renglian an thlem ta laih laih mai. Ka haw peih tawh lo. Hetah lo chuan ka thla ngam tak tak thei lo a ni. An duh leh ka nupui te chu rawn pem ve mai rawh se. An rawn pem duh loh leh Romawi nen kan innei leh mai ang. A nih loh pawn hei Rohlui te pawh an la awm a, a ti ta tlat mai pek a. Hrangnawn a meuh pawhin a nawr kal thei ta lo. An lalpa chun pun ta nge nge a. Chutah lal chuan, E, khatiang tur a ni ngai lo. I nupui pang ti chawr kha an ngaihtual a, thenawm pa te kha an lo huang tau viau mai tur asin, an tih chuan an ding hluaiin, E khai, a ni dawn tak. Lo ui re vaih teh se, ka hlep ral thak duh mai ang. A ui re ka ring deuh tlat mai. An tih chuan Lalpa ber chuan a chal han dawmin, Aw, a van hahthlak bet bet thin tak. I mizia zawng i la paih tak tak thei lo a ni, a ti ve thlawt mai a. Nite an liam leh chuan nang i hmunah kei ka hmunah ti turin kawt chhuah lam chu an pan tlang ta. Rawn lian a mawlh mai chu ni. Pi Chhumi chuan a ngai lutuk a. Rawn lian a te nupa tan tak pawh kalsan a hrehawm a. Pasal tha than khum an. E khai, Taia, tikhan kal ta ula. Hei, i naute pawn lei kang tawh a. Nu Mami awm tawh bawk a. Favang aw len ten thleng se. I nu hi ka la rawn zinpui dawn nia. Tia thiam tak mai an thlem takah zawng nu ber pawh a nui ve thei ta. Hlim tak mai chuan in vai liam lauh lauhin Rengliana chu a phur leh ber tawh a. Tluangtea a ramri lui chu thlengin Rengliana pawh a peng fel ta. An khaw kawng tum zawh amah mai an liam nul nul chu an en thap mai a. A nupui midangte ruala haw hmasak tir kha a inchhir rum rum tawh mai ni. Amah mai chuan kal vawk vawkin, Biak tur an van vang ve mawle thian a, tiin a silai chu a be kawng tluan thak mai ni. Chutianga hun leh ni ten an chhiar chhoh bek bek takah zawng, til reh loh bula mu na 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 chu nu Mami pawh a dul a lian ve hle tawh mai a. Buh seng zawh lamah te chuan a hrinchhuah theih mai dawn hi. Tia phur tak leh duat thiam taka enkawlin a kha tawkin Hrangnawna ha en tum hi an tawng reng mai bawk a. An khua ngat hi chuan Hrang hmel tha a inti deuh ngat thin a. Buhseng te chu zawin bun chhek tlauh tlauh a. Nu Mami pawh a awl duh bik lo. A tana tha zawk alawm tiin a tha mil tawk te a thawk chu a chhungte pawh chuan an dang bik lo va. Hrangnawna pawh chuan a fa lo piang tur chu mipa nih ngei a ring a. Sukte dawi thiamin kawl hnam ni awm tak a pek, a tuam that thlap pawh chu a phawrh chak zek zek tawh mai. Hrang sai lova tia a hming sak ngei pawh tum a. An buh thar te zem an khung kim hnu lawk chuan nu Mami chuan nau a vei ta nge nge a. Kar lovah chuan a tui bawm a keh ta. Nau chhar thiam in lam hawiah hrang nawna chu tlan nghalin, Ka nupuiin nau a nei dawn e, a sang hle tawh a ni, tia Vawma te, Vurkima leh Saia te an ko tel ta chu a rawl a ring tha bawk a. Pasal tha fa lo piang tur hmuah ngei tumin hrang nawna te in lam pan chuan an tlan sung sung mai. Chutih lai chuan inchhung lamah hian, Tang rawh, tang rawh, nu mam, sang rawh le, tia infuih lauh lauh thawm chu rawn chhuakin reilo teah chuan kawl chu rawn sen no ta nghulh mai a. Pasal tha Thankhuma chuan thaw hawkin, Mi hrang a piang dawn lo tlat mai, leilung mawina rawn ti vul zual turin tunu ka nei dawn a ni. Vulmawi rawn chhuah rawh le, a rawn ti ta mai a. Chumi rual chiah chuan nau tap ngak ngak thawm hian a rawn zui a. Hmeichhia ni e tih ri chuan hrang nawna beng pawh a rawn chhut kan lo. Hmeichhia ni daih mai a tia inmelh kual he hawiin pasal tha Thankhuman Vulmawi tia lo koh ang ngei chuan Vulmawi tih chu a put zui ngei rinawm a. Fa hmasa tan zawng hmeichhia hi duhthusam a ni. Tia a paina dara ben thak thak lai chuan Zotui khua atanga hla tak Lal inchhungah chuan Lalpa pawhin a fanu duat em em chu chiang taka an melhin a pa lah chu i sawi duh der mai si lova a hming sak a hun tawh nia thla der tum khatna hmang dawn tawh tiin a fanu chu rawl vin chhuah tha ngam si lo hian a lo thut chilh ran mai a. Chu Lal fanu duhawm zet mai chuan a pa chu zah taka an melh letin, Ka pa, ka fapa hmingah chuan hrang sai lova ni rawh se. A than a la zau dawn si a, tiin a biangah chuan mittui a luang ta zawih zawih mai a. Chutah zawng Lalpa chuan thaw hawkin, Che mi, hauh che ka tum reng reng lo. Tupa pasal tha ka nei dawn ta ni e. Tiin Hrangsailova mitmeng fiah kak mai chu an ban a. Hrangsailo tlangthang pasal tha niin i pa khumin seifa te mai ni lo, chhak ral zawng zawng pawhin i hming an hriat ngawt pawhin an la hlau dawn che a ni. I hma hnam tin kun rawh se. Tih mawlh mawlh pah chuan a tupa chu pawn lerah an chawi chhuak a. Hrangsailova ka tupa, tian lek kangin, chumi rual chiah chuan sukte dawi thiam ngei mai pawh chu a in atang chuan a rawn pen chhuak a. Hrangsailova, tia ring tak chuan an avin, kawl kil helin kawl chu phe zawr zawr mai. Chutih laia kawl phe zawk zawk leh khawpui ri dur dur thlirtu Parol fapa Hrangnawna bengah chuan, I fapa chu Hrangsailova ni e. Tih ri chu chiang tak mai hian a rawn ri ta a. E khai, a van ngaihnawm vel e. A tawp dan pawh a danglam leh ta. Heti nih chuan Hrangsailova hi kan ngaithla leh thei turah ngai tawp phawt mai la.